Bung som pakwana Sodom khoswal zia tin vantir kau pahnih chuan tlai lama Sodom khua an zuk thlenga lota chu Sodom khokul kong khara chuan alo thu a tin lotan an mani alo hmu a lom turin ading ta a tin a hmaya le si in chibai abuka tin ngai te u kapu te u khongai takin in chialo ina hian lu ri ula riak ula ingke te sil ro u ti chuan zing taka in thawanga inkal le don nia ati a nima sela anni chuan nilove khola ya kan riak zo kang anti a nima sela ani chuan a thlem chiama ti chuan a hnena an kala a ina chuan an luta a tin ani chuan chuhme a siama changdoi dim tel lo akanga tin an eita a nima sela an mutma in khua ami Sodom khua ami te nge chuan veng tinami zong zongin apuya pangin in chu an hwal vel hloma tin lota chu an kawa a hnena zan ina I hnena mi lo lu te kha khongi an om an mani kan pol theinan kan hnena ron hruai chuak ro an ti a tin lota chu kong kabula chuan an hnena awa chuaka kong akhar le a tin ka u nau te u khongai takin chu ti em chuan swal ma te che u ngai te u mi pala pol ngai lo fanu pahni ka nei ani mi khongai ula anni chu in hnena ka ron hruai chhuwa ka nge tha in ti anga piang in an chunga tinang che u heng mi te chunga ero hi chuan engma tilul su ang che u chumi awang chuan a sin ka in chunga hian an lo lu ni ati a tin anni chuan kyang mai ro an ti a tin an mani vek chuan he mi shep hi heta om tur hian alo pem luta rorel tua om atum veya tuna zong anni chunga ti ai main I chunga kan ti thalo le zualang an ti a tin lota chu an bo chiama kong khar chu ti chia tumin an ron hnaya nima sela mi te chuan angkut anjen chuaka lota chu an hnena in chunga chuan an hnuk luta kong an khar tatlata tin kong kabulami te chu aliana te in an mit an ti del saka chuti chuan kong khar chu an zong hmuzau talawa lotan Sodom khua a chwa san tin mi te chuan lota hnena heng mi te lo hi heta hian chung te dang ineem imak pa le ifapa te le ifanu te le kho chunga ine apiang te chu khua ata hi hruai chuak ro lalpa ma chuan an au thom chu alona satta ka wangin he khua hi kan ti boral don ani ti boral turin lalpa chuan min tir box si a an ti a ti chuan lota chu akal chuaka afanu te nei tu amak pa te hnena chuan avasoya tho ula hemi khua ta hi chuak ro u lalpan khua hi ati boral don ani ati a nima sela amak pa te ngai chuan fiam thu soi ang lek ani a tin khofing acha ve le chuan vantir kau te chuan thola inupui le heta ifanu pani om te hi hruai ro chuti lo chuan he khoshem na hian imboral ve da ange ti in lota chu an tur ta seka nima sela alamuang hle si a ti chuan lalpan ama akhonga ya wangin mi te chuan akuta le anupui kuta le afanu te pani kuta chuan an chela ti chuan an hruai chuaka khopona chuan an da ta a tin heti hi ani a pona an hruai chhuah hnu chuan inuna turin tlan chuak ro inung lam hoi su la phai zola reng reng hian ding hek su tlanga sawn tlan ro chuti lo chuan I boral da ange an ti a nima sela lota chuan an hnena kapu chung ang chu ni su che ngai te ichia hlo hian imitatlunga nangin iza ngai na chu itiliana chu za ngai na chu kanun hum himing ka chunga ilan tirani tlanga so jong ka tlan thelawang thil thalo tak hian miron nangin ka thida ange ngai te so khwa so tlan nan a hnai bera khode takte ani boxi a o chuta chuan khote takte ani lom ni bitlan tir jok ro ti chuan kanung don nia ati a tin ani chuan a hnena ngai te chu thil konga po chuan ka zom che ani khua isoi chu ka ti boral lo mai ange man hmola chuta chuan tlan ro chumi I thlen hma lo chuan engma ka ti theidon si lawa ati a chu wangin chu khomhinga chuan zoar an wa ta a Sodom le Gomorrah khukan chhiat thu lota chuan zoar khwa chu a thlen chuan le chunga chuan ni alo chuak to a
tin lalpa chuan Sodom le Gomora khawchunga chuan vana lalpa hnen atang chuan kar le mei a sur tira ti chuan chung khua ti le phai zo zong le khua ami zong le leya thil chaute chu ati bo ral tap veka anupui ero chu lota hnunga tang chuan ale hoya chikhon dinga alo changta a tin Abraham chu jing taka lalpa ma adin na hmuna khan a han chawa tin Sodom le Gomora kholam le phai zol ram zong lam chu a thlira a en renga tin ngai te chumi rama me khu chu ro tuina me khu ang main a khu chau nguta tin heti hi ani a pathian in phai zol khwa te chu ati boral la ya luta omna khwa te chu ati boral lai chuan pathian in Abraham chu a sherenga lota chu boral na jinga ta chu atir chuaka Moab hauli amon haulo chuana bul tin lota chu zo ar khwa ata chu a chawa tlanga chuana oma afanu te pani chu a hnena an om boka zo ar kho a om ngam si lawa tin amali afanu te pani chu pu ka an chenga tin a upazok chuan ano pangjok hnena chuan kan pa hi a upato a khove zong dan anga min pol turin leichunga hiami pa pakhat ma anom to si lawa ho kan pa hi wain in ti rangkhai ti chuan kan pa chi thla mang lawa kan siam theinan a hnena kan mudon nia ati a ti chuan chumi zan chuan an pa chu wain anin tirta a tin a upazok chu aluta apa hnena chuan avamu a tin ani chuan alo mut lai chu a shelawa a thole lai po chu a she heklo tin heti hi ani a atuka chuan a upazok chuan no pangjok hnena chuan ngai te ni zana khan kapa hnena kamu a zanina po hian wain in tir li angkhai tin nanglut la kan pa chi thla mang lawa kan siam theinan a hnena avamu vero ati a ti chuan chumi zampo chuan an pa chu wain anin tir li a tin ano pangjok chu athawa a hnena avamuta a tin ani chuan alo mut lai chu a shelawa a thole lai po chu a she heklo chutiang chuan lota fanu te pani chuan an pa laka chuan naw an lo pai ta ve a tin a upazok chuan fapa a shinga a hminga chuan Moaba asa a chumi chu tunlaya Moab ho thla tu hi ani a tin ano pangjok po chuan fapa a shing ve a hminga chuan Ben Amia asa a chumi chu tunlaya amona thla tu hi ani bungsom ni na Abraham le Abimeleka tin Abraham chu ta tang chuan chimram lampanin a insona Kades khwa le sur kara chuan mun a khwara Gerar khwa a chuan a tari boka tin Abrahaman anupui sari chu kafarnu ani ati a ti chuan Gerar lal Abimeleka chuan mi atira sari chu avashwai tirta a nima sela pathian chu zana amumanga Abimeleka hnena alokala a hnena ngaite ime chechwai awang hian mi thi mai inita mi nupui ani si a ati a Abimeleka ero chuan ala pol ri lawa ti chuan lalpa mi fel takte po iti hlumdo nemni ama nge po in ka hnena kafarnu ani atilom ni tin ani nge po in kanucha ani ati boxi a thinlung thatak pu le kuthi angim tak nei chungin hei hi ka ti ani ati a tin pathianin amumanga chuan ni hei hi thinlung thatak pu chungin iti ani ti ka sia e ti chuan keipo in ka chunga thil iti swal tur chu ka khapchi ani chu wangin ani ama i khoi ka phal lo ni chu ti chuan tuna mi nupui kha pekir le ro ani chu zol nei ani si a atung trai sakang chia idam donia ipe kir le lo zongin ithingei don ti shero nangle ine zong nen ati a ti chuan Abimeleka chu jing taka athawa achia hlo zong akawa anbeng shia ta chung thu zong chu ashila tin mi te chuan an hlauta ema chu ti chuan Abimeleka chuan Abraham akawa anhena kan chunga ithil ti hi engti jiange ni le engkonga nge I chunga thil ka ti swala keile ka khwa le tuite chunga hian thil swalna satak iron thlen hi le thil ti om lo tak ka chunga iti tak hi ati a
tin Abimelek vek chuan Abraham hnena enge I hmu a hetiang thil hi iti le atile a tin Abraham chuan he khuwa hian pathian trina awm hauh lo nge yanga kanupui wang hian mi ti hlum mai ang ti karin wang ani chu a chapa ka farnu ani reng box si a kapa fanu ani a kanu fanu ero chu ani lo tin kanupuya alo om ta ani tin heti hi ani a pathianin kapa in atami wa vai tir lai khan a hnena hei hi I khongai na ka chunga ilan tir tur chu ani kan thlen na hmun apianga kanu cha ani ti zelang che ka ti reng ani ati a tin Abimelek chuan biram tele bong pa tele boi pa tele boi nu te ashwaya Abraham chu ape a anupui saripo chu apekir le ta a tin Abimelek chuan ente karam chu a om duai lom iduna apianga hian omro ati a tin sari hnena chuan ente inucha hi tangkasang khat ka peta a ngai te I hnena zong zong telaka chuan itan mit khu na tur ani hi I chung thu reng renga hian I fel le to vek ani ati a ti chuan Abraham chuan pathian hnena achong trai saka tin pathianin Abimelek ali anupui le aboi nu te chu atidam le a ti chuan fate an hring le ta a Abraham anupui sari awang chuan lalpa chuan Abimelek chung te zong zong chu ati ching tatlat hlom si a bung somni pakhat na Isaka pian thu tin lalpa chuan asoi to angin sari chu azuk kana lalpa chuan asoi to angin sari chunga ati sakta boka ti chuan sari chu araya pathianin anhena asoi hun ruwa taka chuan Abraham chu atarnu in fapa ashin sakta a tin Abrahaman afapane sarin ashin sakachu ahminga Isaka asa a tin pathianin thu apek ang khan Abrahaman afapa Isaka chu ni riat atlinin asir atan saka tin Abraham chu afapa Isaka anei lai chuan kumzami ani a tin sari chuan pathianin mitinuita mitin asia apiangin minui puyang ati a tin ama vekin sarin naute te alapomang ti tu in nge Abraham hnena soingai na sia ang atar hnu hiam fapa ka hrin sakta khi ati a tin naute chu alo chang liana anhute hnek an ban tir ta a tin Isaka chu anhute hnek an ban tir ni chuan Abraham an ruai ro pui tak a che a Hagari le Ismael an no chwa thu tin ai gupta mi Hagari fapa Abraham tana ashina chuan anu isan lai sarin a hmu a chumi awang chuan Abraham hnena chuan he boi nu le afapa hi no chuak ro he boi nu fapa hi ka fapa Isaka ro lo pui tu tur ani theilawang ati a tin chu thu chu afapa awangin Abraham ngai chuan thil thalo tak ani nima sela pathianin Abraham hnena chuan naupang chungchang thu le I boi nu chungchang thu le boi chungchang thu hi ingain thil thalo tak ni su se sarin inhena thu asoi zong zong chu zomro Isaka a hian I thla te an lati don si a tin boi nu fapa a po hian I thla ani awangin chiti thamzet kalasiamang ati a ti chuan Abraham chu jing taka athawa changle tui thol tuya khat ala a Hagari ape a akaukia achuan saka naupang po chu akal tirta a ti chuan akala birseba thalera chuan awak ta a tin tui thola tui chu alo om talawa ti chuan naupang chu hnimbuk pakhat hnuaya ada tamaya tin naupang thi tur chu ka en ngam love ati awangin akala lafe thalka phak tok anga hian ahmazona chuan awathuta chota ti chuan ahmazona chuan achu a ring takin achapta a tin pathianin naupang o chu asia a tin pathiam vantir kawin wana changin Hagari chu azuk awa ahnena Hagar eng iti nge nile lausu a omna a naupang o kha pathianin asia asin thola naupang kha kai thola ikutin chelro ama chu chiro pui taka kasiam don sin atli a tin pathianin amit ati warsaka tui chhun chwa a hmuta a ti chuan avakala tui thola chuan tui chu athun khata naupang chu a intir ta a tin pathian chu naupang hnena chuan a om thina alo chang lian zela thalera a om thina thalka thiami alo nita a paran thalera chuan a oma tin anu chuan ai gupta ram atanu pui ani saka
Abraham ale Abimeleka imbiak remna thu tin heti hi ani a chumilai vel chuan Abimeleka li achipai pol ho tu fikola chuan Abraham hne ithil ti apianga pathian in hne na omzel thina chuti chuan tuna heta hiam pathian ming chalin keile ka fapa le ka fapa a fapa po ti der lovin kalau khongai tak chi angkhan keile i omna ram hi khongai ve thung jok turin ka hne na chia chamro khai ti in asoya tin Abraham chuan ka chamang chu ati a tin Abimeleka chia hlo ten tui chun chua an chu sak awang chuan Abraham an Abimeleka chu azila tin Abimeleka chuan chumi thil ti tu chu tunge ni ka she hau lo mai nangla in mishil si lawa voina chau lo chuang kala she ve hau lo mai ati a ti chuan Abraham chuan beram tele bong pa te ashwaya Abimeleka hne na ape a tin an pahnih chuan thu an thlungta a tin Abraham an abiram ruazinga mi beram no anu pasari ada shanga ti chuan Abimeleka chuan Abraham hne na beram no anu pasari ashanga ida hi engti ziange ni ati a tin ani chuan he tui chhun chua hi keima in kalai ani ti misha puina turin heng beram no anu pasari hi ka kutata ila turani ati a chumi awang chuan chumi mun chu bir seba avo a chuta chuan an panhi a chia an chamdun awangin chuti chuan bir seba a chuan thu an thlungta a tin Abimeleka chu athawa achipai pol ho tu fikola nen Filistin horama chuan an hong le ta a tin Abraham chuan bir seba a chuan far thing aphuna chuta chuan lalpa chatuana pathian ming chu alama ti chuan Abraham chu Filistin horama chuan re tak a oma